ngay thla tu te chibai le vek ule tun chuma po hian khis dang rap thlak tak khopoi moi le ro pui taka thil thleng chanchin kan in ho le dona he thil thleng hi me che pakhat mel thatak mai le lano pang tak mai mahun song to na ro pui tak nei aya zan ya di lovai chanchin ni in he kan thungai thlak tura hian aya zani hi tha mai chau ni lovin na sa taka sui sak ani na le ama chan pui tura thunei tu te lampo an che chhwalo awanga achung te le a thian te song song an mang an na ani a chu mai ba ka mi pui te po an ma ni veng him tu police laka chuan an chan pui thela awangin an rin na an nga ngam to lo hial na dan te ani a heti lai hian aya zani nu le pa te ba ka unaw te chuan an fanu le an unaw nu chau an chan ani lawa dan hnuaya thunei tu te an rin na te po an hlo man che phiala chu mai ba ka a thian ten me che zai dam le ngil nei tak nia an soi thin kha na taka soi sak ani dan ti le ama thatu in jail chunga tang po a thu thalo tak tak social media a alo la post rem thei dan te kan in ho dona tin ton chuma kan khis en tur aya zan ya dil vai khesi ro re na dik motora thei to pa an be dan ti le mi zong zong te ne na nun na hlu che po a hria tir ome hei ba ka hian mei che de zom na hum hal sak apoi mo zia kan hriat non le na tur ta na en tir na thatak ani a he khi sian mi puitir ro cho a khoina sa in hetiang ang thil rap thlak tak hi tu ma chunga a thlen to lo na na a ven dan tur te po an ngei to pha na sal hei bok ani ti chuan almati khopuya chuan ni cho akal dan phung pa ngai na kal zela ma se march ni som pakwa kumsang ni som pakhata almanti khopui chunga muntin maya chuan mishing tak sabung sang sang te chu mu ani tatlat mai chu thil rap thlak tak mai an mu atanga reilote a chuan kumsom pakwa upa aya zan ya dil vai chung te chuan thudik thin chong tak mai an sheta a hetianga an sha the chan po hi DNA test rong sang an ti hnuwa an rong char chu aya zan ya dil vai nge ni ti an sha thei che alo ni amai ro chu khovelin aya zani thil ton rap thlak tak mai an hriat ma march ni som pore thleng kha chuan aya zani kha me che harwang le mahun be sin tam tak nei alani renga khamini khan aya zani chuan tiktok a video tel upload in chu a video upload a chuan azain alam na sa hle a anon chu nomati hmelin a hlim hmel hle boka a video chuan a hmel te chu nungsarin a followers te le a video lo en tu te po chuan a video atang chuan nomati zia te le a hmel nungsar mai te chu an hmu mai sakho lo mai chu ba ka aya zani chuan a thil ti te le ngei to na thar ani te chu midang te na shil vel chu nomati in a mahuna ta na suang to na anei te le alo duan lok ang te chu ataka thlentir ngei tum chuan a thei pato pin tran alave boka amai ro chu aya zani po hian midang te na a soi chwangai lo thuruk lo nei ve thobin mi pakhat nian mobile phone mangin anin be thina lo ni a ma se chu ami biak thin chuan a chunga a thil ti tum te chu shimia lovin aya zan chuan thatakin abia a ma se chu ami biak thin paril ro le aril ro pot mang chu alawin ang holo te chuan aya zani chuan a thom no brain 30 chu atum hun chu ngak lel taka umlain a chunga awan doina rap thlak tak chu alo thleng don ta ani aya zani hi Academy of Design and Fashion a zirlai mek ani a thil zir te chu a tuina zong tak ni in ni tinin thil thar a hriat bel zela chu ba ka chan thatak ane ni lo chuan class po thul mai mai ngai lo mi a zirlai ngai pui mo tak ani a nasa taka a lekha chu zor thinin a thian te an chol vek nuwa po ama in a thei to pin a zir thin ani te chuan chumini a po chuan aya zani chu harwang tak le hlim taka class kal le in fashion designing lama a hminga chardan tur te po chu a ngei to na sa hleya tin hetia class aba no hian nel salon lama in hlo bokin he atna hian sum lama apui chau ni lovin mel sha tam tak po anei tir pha a chu thil chuan personal le professional skill lama na sa taka puin anun po chu anwam veu mai chu ba ka aya zani hian ano panai tangin thil thui chu nomati in a thil thui ma sak ber chu no pangte ni laya anau tilem thom no tur a thui sak te le anu ta tur thil eng eng emo a thui sak te ani a chuta tang chon aya zani chuan thom na thui chu nomati in
fashion designer ni a chulam hoi zonga sum do na chan po chu atum ta boka ma se chung a thil tum te le alo swang to ve na te chu van doi thak takin a thleng thei ton talo ani mars ni somni kum sang ni somni pakhat jana chuan almati khopui chu hlauna in a khata a kum som pakwa upa ayazan edel vai bo zona chu chan mek ni in a chung te le a chen te chuan ayazani chu about ti an shat ve le ngor taka zonghalin mun tin reng chu an dap kwal vela hei mai ba ka ayazani hi a thorim na le a chan pola thil ti tur om reng reng chu ti se in a ko watla ti tur reng reng te chu theito pacha a ati vek thu an soi boka chutiang chon mars ni som pakwa a na tho na nial chanu na tanga alo ho po chu a hlim melin mithar a mel sha le ta ka wangin le ani man ralda na chuan alung oi to khle a ma se chumitlaya thil thleng ero chu rin lo lam dai alo ni don reng mai aizani chena hi a college kalna academic of design and fashion atanga hlalauti omani a heta hian mitam takte po omve in zanlama te chuan an beng chingin an hlim thei em ema ma se hemi zana hian zandar som pakhata campus kharani chuan aizani chu aroma ombe lo tlat mai anhuwa a chena a na ho tu moral barika pe saidan chuan aizani chu vei khatma zana alo ho tlai ngai lo thole aria chwangai lo thu soi nge nge ani ti chuan chumi zan chuan aizani thian de chuan alo la hong ve lo ni ti an sha chuan makan ti in anril ro hai mema chuwan chuan an ho tu morin hne na chuan kalin ani ho chuan aizani bo tho so police hne na an report ngala amai ro chu chuta police ten an lo chana chu amakhle thung police chuan aizani chu alo hong ve le mayang wakngak to pro intihlim turin achhuak mai mai niang an lo ti sakani oma chutia police ten an do ang chana an pek tak silawa chuan aizani lo hon hun chu an lo ngak taringot maya ma se alo hon thei tak lok silo awangin achung dile a chan de chu anril ru a ha to tak zet ani ber chutakara aizani bel pala chuan khoyangi aizani so akalang ti a shabik box silo ti chuan chung thil ti awang chuan aizani chung de chuan avoi ni na tan police chu biak tum le in an fanu bo zon na chu tan to mai tura ngen an tum le ta a heta hian aizani o naw no almati omek chuan o naw no aizani bo tho chu police hne na chuan shilin report a thelut le a ma se police chuan aizani chu ina lo ngak mai tura lo shil in alo hon vele mek an rin thu an lo soiba ka zong tura an cho man lo thu bok chuan an lo chang le tlat maya chutiang chuan chumi hnuwa po aizani chung de chuan police puina chu dil non le ma se an duang chana chu police chuan an pe thei chuang lova chung ti awang chuan aizani chung de chuan an fana bo zon na hian police tan puina an mu thei don lo ani ti an shet nu in tan pui tu tor midang chu an zong taringota ti chuan aizani zong tora mi en pe ti nen an fana bo zon na chu tanin heta an malak na hian thalak de chu khochong mun tina chuan an tara chubaka organization sang te ne na changrolin aizani chu him takle dam taka an hmole nge an be se hlom viau bok ani abodan kan soi tan tak tak ma in a chanchin klem han soi lokila aizani hian academy of design and fashion alu hi achak theinin chuta lu tur chuan an chena khwa taldi korgan chu a chhosana chuta chuan adu thu samte ati puitlin theinan fashion designing school a chuan lutin hetia classical ba ka hian thomno te thui theinin online store siama chuta chuan ama thomno thui te chu sal theinin ama in thomno brand pakhat alan ti chu anei boka ti chuan chung a thomno sor te chuan sumlama po na sataka puin ama in chom thei to hial mai chuba ka thil ti dan tur te le idea thatak tak te po ngai to chhuak zelin heti level hian aizani chu sum do na hian a hlok phiana a thomno te chu mitam takin orderin chung thil te chuan atilimin ati lo mai ba ka aswang to an te chu atakin a thleng dik tan to ni in a sheta hial bok ani chuba ka ya zani hian asum do na hi Turkish thlenga ti len tumin Turkish strong zerna te po enziak lu thial boka heta atong zer hi harsa atin bansan mai do rum rum thin ma se athil tum te kha sherengin athei to pin zera chuta anzer te tu po chuan ayazani tumro na tele harsa tak chong po a athil zerlai azar na sajia te chu alo shat pui ve hial boka he mai ba ka nel salona part time a thola hian
zandar ko bor vela bangtlang puin ana thona chhosan ma hian ana thona chu atuka customer local le turte ta nuam tak turin alo siam thina chumi nuwa salon kong khar chu kalin ani man chu nuamati in ahlim thin hle nge ani ti chuan march ni somni pakhata aizani zonna chu an tanta a topa police te po chu lo in rol ve tangi nge in aizani zong tur tim te po chu an ruat ta hiala chu tiang chon te matak le an theang to ka an zon chang na chu ron hlo tlingin aizani zon mo thenan hian thilpui mo tak mo chhuani chu thil chu taxi driver pakhat hian aizani le mi pa pakhat chu march ni som poko zana khan norken lama a mu thu asoya ti chuan chu an thu hria thar chu rang takin police hian a hian hria tir ni in police te po chuan taxi driver ina aizani te ada na hmona soina laya an cctv footage chu an na tak ngala chuta cctv a chuan aizani le mi pa pakhat tu ti hria tlo chu high rise building a elevator a an lut lai an muta ani ti chuan chu an thil mu chhuat thar chuan aizani zong tu te chu phurna thar pe in aizani chu anung chung ngeya mole an be se tlat boka heiba ka hian investigator le chuan aizani mi pakal pui kha tunge ti hre chhuak thwain a chena hmun te chu an hre chhuak ta boka hepa hi an hria dan chuan kumsom hni pariata upa rockman berit terivan ko fani in aizani te chena atanga helote om alo ni nge a ti chuan march ni somni pakhat zandar sombela police officer te chu a chena hmuna chuan vakal ngalin heta alan dan chuan in chunga chuan omreng ni na hriata ma se kong khar chu a hondu tlat lo awangin police chuan an ring hlel ngal viau mai chumi hnuwa police officer te chu in ron khom le in kong khar chu ti chiata lu top mai chu an rel thluta mi a hemi hnu hian police te chu in chunga lutin in chung omdan an hmu chuan an ra phlom tak zet ani ber in chunga chuan thisen lo no in chuata le banga te chuan lo kai noya chuba ka mishing taksatan bunte chu mun sang ate lo let pheng phogin chu thil chu hunrei tak police lo ni to ti le crime scene tam tak lo mu to te po chuan en har anti ba ka an rapin an tha khor thei hiala ma se in chunga chuan in nei to pa chu mu tor lo lovin alandana police mu lo tur hian alo rel robo man an imela ti chuan police chuan zong zelin hetia an zon lama hian tarivan ko pa chuan in ti hlum lo tu me ka lo ni a ma se wani thla takin a thi ma in police thleng ma sa te chuan lo mu in first aid te an pek nuwa man mo takin dam do ina te kalpuin emergency surgery ne ingal anita a hetia doctor ten surgery an ne mek lai hian police te po chuan evidence poimo theitur ang te chu lo lo khom ve sung in thil thlen dan tur om ang te po chu an lo ngai ruat chin vel boka ti chuan ni eng ma za dam do in lama a om hnuwa le alo tam tak dewa chuan tarivan ko pa chu detention center lama dani in hetia an ti chan hi police ten investigation arang theiang bera an ti theinan le midang ati na theito lo na ti an ni bera chuba ka ayazani case kha mi pui tam takina an ngai vin veranga bangin mi zong mei chuan thu thar chu an ngai chang thu phlom bok nen police chuan ma an la chun som nga chara chu mai ni lo tarivan ko fa hospital a umlai khan a in lo chu police ten tu ma lo theilo tura lo da in forensic lam te chuan an lo en dik boka chuta chuan andrama crime scene investigator thaber ber tele mithiam tak te local khomin chuta in chung an til mo chuan an ni po chu an thin ati thong tak zet ani ber a mel han en maya mi pa ngai mel tak nia langin rap thlak tak maya tuala that the chu mak an ti hlom em a chu apartment a chuan mishing lu vun le avun pa ngai te kutin le ha phoi vek te plastic bega thataka da thap ti ni in alandan mai a chuan chu apartment chu horror movie an chana hmun ang mai ni an shia police officer experience tam tak lo nei to te po chuan chu an thil mu chu tol thana satlia mai ni lovin mi sol takle mi pui sak nei lo tak mai che na hnu nge ni ti chu an cheng ta hle a he mai ba ka police chuan chu apartment a chuan mishing tak sabung sang te ba ka hian luru ro motelin chu an luru ro motel chu an endik le a chuta alandana chuan tol that tu hian ami thalu chu tan sakin tui sawa a chhuma chumi hnu aluru chu lakshan thei ani thleng hian a chhum hlum ti an che chhuak ta bok ani chutiang chuan ayazani case an chui zel na lama police chuan thudik ni boxi
mahse thil rap thlau tak mai chu mu chuakin anma ani tak ngel po chu a thong tak zeta hei baka hian aizani tak sabung te po chu Tariban Kofa apartment a mu ani hnuwa a tak sabung then khate po khopui mun sang sanga te suan an hmu ta hlom boka a then chu bolhlo paina te le basement man to launa te hmu ni in chung an thil hmu chhuah te chuan nu chui tu te thin chu ati thong hlang tak zeta hei wang hen mi puite po chuan aizani khesu chui chuak thwai tura bein police sam po chu an nor na sa hle nge ani heti mek la hian aizani chungte po chuan police sen khopui mun sang sanga an tak sa them hmu chhuah chu an fano ruang ani le ni lo hriat tumin DNA test te an lo ni be char chara mahse atira chuan an hre thei lok lo amai ro chu annuwa aizani chungte chuan thudik thin thok tak mai chu hre chuak ta in khopui mun sang sanga police sen tak sa them an chhar te kha mars ni som pakwa a an fano bota aizani tak sa them nge ni ti chu investigator te chuan shilin an sheta alo ni ti chuan police chuan aizani thatonia an rin hlel chu thu an zot fia ta a heta hian march ni som pakwa le ni som ni akhan khoya nge a oma enge ati an han zot phota chuta a soidan chuan aizani nen khan anin hiala anin hau tho soin zandar som pakhat vela ain sum zau to lovina atha tak mai tho soya ti chuan a soizel danin hetia atha hnu lok hian police sen an mana hlo wangin ataksa chu a chandar hnuwa chumi zan bek chuan atak sabung then khate chu khopui mun sang sanga te king chuakin a thedar ta veka chuti ati chan po chu nu chui tu te na aizani thina khan an chui chhuat thelo na na ati ani thu a soibok hemi hnu hian police chuan aizani nen khan eng ang in le chen ange an nei ti chu an han zot le a amai ro chu aizani nen chuan eng in le chen ma an nei lo thu a soitlat thung mahse police chuan chu thil dik ani nge ni lo ti she turin investigation chu an nei le ta a heti lai mekin aizani chung ero chuan tual that tu pali an fanu chuan in le china an nei lo ani chuan engwangin nge an fanu ruang chu rap thlak taka a soi saka avun te kha ali sak vek ti le a kotin le a ha te a thlon vek na chan kha engwange niang ti zo na chu an lo nei ve meka chu mai ni lovin atwal thana mi ten an hriat chhawlo na na khobo atum na chaw ani chuan khatia rong taka an fanu ruang kha soi sak kher angai lo ti in an soi boka heiba ka hian aizani chungda chuan an fanu aizani chu Tariban ko fatwal tha masak ber ani lo an rin thole midang tam tak te po ina an tor tho an soi hial nge ani ti chuan police e no choina kal zela chuan Tariban ko pa chu medical academy a pharmacy zirlai ani thin ti hriat chuani a mahse chuta chuan akal thadu lo ema wangin an hnu chuak tamaya chu an thu hriat tharawang chuan hnu chhui tu te chuan Tariban ko fan aizani ruang a chan som vek na chan po kha medical experiment atan emo commercial lamatan emo ani an jing ta deuh hleka ya chuan hnu chui tu te chuan Tariban ko fa social media te chu en sakle in chuta a me chebiak thin zong zong te po chu an en sak veka amai ro chu van doi thlak takin heta hian engthil poima ma police chuan mu chwa bel an nei lo thong nu chui tu ten Tariban ko fa social media an indik na khan aizani ne na dating site a anin biak te po chu mu in chu an thil mu chwa chu mi puiten an sha chuan mi puite chuan ngei dan je sang sang an lo nei ta a chuta chuan mi then khate chuan aizani khan poisa adu awangin Tariban ko pakha angai zong ani themai ngem ti te in an soya chutiang chuan mi tam takin rin dan sang sang nei hlomin aizani le Tariban ko pate pani in kara khan engthil chiang nge omang le ti le eng ang in le chen nge an nei ang ti so anin rin siak noi noya chu ba ka aizani le mi pa pakhat elevator a an lut lai video te po kha mi pui mu tora tlang sar ani ta bok ani amai ro chu achung de le a thian ti ero chuan aizani thlawang chu ron hau ve thuain aizani kha me chefel tak ani thole mi pa akum thin de chu a him tok le amoi to ka akum thin tho an soitlat maya chu ba ka aizani chung de chuan an fanu khan thomhna zor na dor neya chuta chuan ama thomhna siam nge zor adu bera atum tlat ni nan soya chuwan chuan Tariban ko pakhan an fanu aizani kha eng tin tin emo athlem thlu anga chumi hnu aina a hruai lut ani theimai ngem ti de chu an ril ro zona lian ber ani a chu mai ni lo aizani chung da chuan rong taka ami hring pui thatu tu chuan ami tha tur chu aina a thlem lu theinan chuan thil engkim ati thei an rin tho an soi hial nge ani
ti chuan hun engemaw chena liam le hnuwa aizani roommate le aizani na athuruk ril ber zong zong a hrilna a thian thatak mai ni bawk chuan aizani bo hma a athu sei puimo tak mai chu a sei chuak ta a chu an tu hriat chhuah chu aizani khan a thian nu hnena chuan mi pakhatin a thawmhnaw brand te chu a do zong tak ani thu a hril thu le a thawmhnaw siam sa te chu awaya a le sak vek tur thu a soya chu thu thar chuan aizani chu a ti lom hle thu le chumi a lom rol rola a zam hle thu te soin a chan chu aizani hian a hmel hriat lo te hi a nel vak ngai lo wang alo ni te chuan hu chui tu te chuan hete tang hian tarivan kofan aizani a ina a thlem lo theidan chu te hian an ngei rawt ta a tarivan ko pakhan aizani kha a thawmhnaw siam te tam tak lak sak tur angin a in soinga chumi hnuwa ina hroi lutin rong takin chuta chuan a tha hnuwa a taksa te a chan som ta a an ngai ta ani amai ro chu heti mek lai hian aizani chung te chuan ril runat na nasa tak mai an lo twar meka a chan chu aizani taksa them an hmu theng ang te kha William Torin police tam te chuan an la pe chuak thei si lo nen an ril ro le an taksa mai ba ka an thin orna chu ana se me maya chu ba ka an fanu thatu chuan eng bangin nge an fanu kha rong taka a tha chan kha hriat an du'a an fanu thatu chuan shemna na sa theiang ber a hmu thei chu an du ber ani te hiala ya chuan aizani ruang chu an hmu atanga thlakhat don ral hnu April ni som parokum sau ni som ni pakhata chau police chuan a ruang chu a chung te hna William Tor hian an pita chawa hemi hnu hian aizani chu a pian na khwa taldi korgana William ni in chuta chuan a thian te le a chung te ba ka an hmel hriat mi tam tak ten a vuina hun chu an man puya aizani hun hnunga hian thlamawng taka chawl tura thlaliam ni in chuta local khom te chuan aizani filzia le angil ni zia te an soina sa hle maya chuti mek lain mi tam tak ero chuan aizani kha a chhezonga soive thobin chuta chuan aizani zo khan tariban ko pakha a thlem zo kanyang tin an soya mase aizani le tariban ko fate in biak na atanga alandana anjina chu adik lo ni ti chu an shele ta tho alo ni mase chuti rwal chuan tariban ko fa thian te le achung te ero chuan tariban ko fan rong taka a mishing pui a tha the anjin lo tho chu an no sei ve na sa hle buka chu mai ba ka ale khazer pui te le anjir tir tu te po chuan tariban ko fa kha mi pangoi choi le fel tak ani thole thil sol tak ti du tor ani lo tho an no sei ve tlat maya chu wang chuan tariban ko fa kha mi tu emo in a phia ro ani emo thil engemo in shia thiam lo na awmani anjin tho an soi hial bok ani heti lai mekin family attorney pakhatina interview na soidan chuan ayazan khesa hian volume somthum thole forensic examination po voi somthum lai nei ani thua soya tin he khe chui tur hian nu chui tu te chuan hun le tha tam tak an sen thole tariban ko fakha aril rulam an endik na atanga alandan chuan khatia ayazani rong taka atha lai khan aril ru harfim thole aril ru chu apa ngai tho asoile tlat maya chumi awang chuan case trial na a ayazani chung te chuan tariban ko fa chu ana theiang bera shemna petora an du thole an fanu chu rong taka atha sakawangin zangna domna anram poisa billion somnui petorin an phu ta mi a te chuan ngun taka an ngai to hnuwa tariban ko pa chu athil ti swal te a te a shemna na theibera tan kum somni panga tang torati ani a ma se adam chunga tan ter chu an na tum chong holo mai chu mai ba ka ko chuan tariban ko fan an fanu ayazani rong taka atha sakawanga achung teril ro ati na sakawangin zangna domna atan hian poisa million somni petorin ati ta zoka chu aizani chungten an phut laka kha chuan be thamveu ma se chung poisa te chuan anril ronal doktor te kha anim thenge an be sei ni in an soi ani hengba ka hian aizani chung te chuan an fanu abotira an fanu bo tho police ne na an reporta chanpui tur le an fanu bo sonpui tura lungai taka an vakal chuma police ten an lo chandan an hria chwale chuan an ril ro atin thar hle maya mang ang tak mai le ril ro ha tak maya police ne na an fanu bo sonpui tura an ngen lai khan police te khan bol taka chang lawin zong hal ta mai se ti in police te an dem na ti po chu tlemin azia ombe le deu an be sei boka heba ka hian aizen chungten interview an nei na a ona pa soidan chuan
police ten una nu bo na arang thei ang bera ma an lak thei lo awangin le ai zani bo zong tora an chhualuk lo awang khan an una nu nongdama zon mu ani theina hun tha an hlaunin a soya in tual thatu po khan ami thaina tu ma zong to ani lo nianga in offer nu chunga chuan thil rap thlak tak mai chu launa le ti ma nei mi alo khan ati chhun som zel theini na soi hiala chu mai ni lovin tol thatu in ai zani taksa te a chan soma a pai bolai khan a chung de chuan an fanole an onaw nu an chen no ni bok ai zani chu anung chung ngeya mu chhuale an be se na te chu a bo ve tel tel tho a soi bok ani ya chuan ai zani a thia tanga thakhat dot nuwa a chung de chuan ril runa tak chungin an far nu ruang chu an veliam ta chu ani a ma se chutia an veliam laya mi zong zong shat vek chu ai zani kha mi thi veliam dan tur pa nga in an veliam theidon no ni ti le a taksa veliam tur po chu mo sheum tak ani ti chu an sheveka tin a chung de khan ai zani chu a top na tan a mel mo le chu an chakin a taksa de chu ko a lungchim taka thla liam an du a ma se chung zong zong de chu an ti thei silo awangin an thilung chu an avong vong hlom tak zet ani ber he mai ba ka ai zani me chengil nei le tumro tak mai chu voi khatma a mel thatak mai le anui moi tak mai te kha an mu in an shele ngai to do no ni te chu an chang ta le bok ani ye chuan police po chuan an khe srila ya chuan chui mai pal le ti dik lau pal an neyang ti hlau takin ngun takin an en le veka ma se ai zani bo tho police ni na a thian ten an report ma sak mera khan police de an che chhuak ngal mai lau khan police ming chu ati chhia in police kha ai zani zong tor khan che chhuak ngal ta se ai zani chunga khan thil rap thlak ta kha a thleng kherang em ti kha zona om be the chu ani ta boka chuti lai mekin ai zani rong taka tha ani na khan a chung te le a thian de chau ni lo mitam tak te thinlunga po atlana hle maya a chan chu ai zani kha nula la no pang tak mai le mahun eng tak nei fashion designing lama ming cher tum tlat mai mahun sawng to na tam tak neya nun hlim tak le mangai na tam tak ne na manral tum kha ani a ma se ashing nun chu wan doi thlak taka lak sak ani ta ani te chuan ai zani thian te chuan an thian nu ai zani na aboral san ta ka wanga an lungai hle lai chuan jail tang chunga tariwan ko fan social media page pakhata thu a post chuan an mit ala hlomin an thinarim thar hle maya chuta a post dan chuan smile at life and it will surely smile back at you ti alo posa chuwan chuan mi te chuan engtin nge mi nun la to in nun nom zia ala soi theya social media te hial ala post thei zok an ti hiala heti mek lai hian ai zani unaw pa ina interview ania athu soya chuan thil sol ti tu te chuan an sol man chu engti kongzong emotalin an hunge nge thina mun thim bera le be sei bo na huna po be sei na chete kan la nei ve chang chang ti na soibok te chuan tariban ko fan ai zani a tha chandik tak chu hria chho la ni lo ma se a thil ti sol man te chu mo in jela hian atang meka ma se ai zani chung te tan ero an fanole an unaw nu chu rong takin a tha sakani ti chu ala danglam chong ho lo te chuan a to bira chuan ai zani tha ani na khesa chang hian mitin ten nun na hlu zia hi shethar le ila hetiang anga tol thana dang a thlen to lo nan hian mitin ten chan ila zel ti ang o